Pasaltha Zachhana Bungkuana. Heti an hlau thla bar a hmuh lai hian Zachhana hian, E khai, hlau reng reng suh khai, Lalpa. Tunah zawng kan khawdaiah ngei chuan hnehna hun ropui tak chu kan chang ta ngei a. Chu hun ngei chu in tan pawh hian zalenna ni a lo chhuahna tur a ni ngei turah ka ngai e, a tih zawih sap hnuah Lalmualah chuan a zuang thla ta a. Heti a niin Thangphunga lu khai chunga Lalmual a thlen thlak lai hian Kapbela pawh a kawite pahnih nen khawhmar lamah chuan hah thaw huam huam chungin an rawn tlan thleng ve chiah a. Heti an rawn tlan thlen hnu hian rang takin Lalngur be thuai tur leh Zachhana rawn ngaihven thuai tur hian an rawn tlan thleng ta a. Hemi hnu reiloteah hian Zachhana kal liam mai tur pawh chu a rawn let leh a. Heti a rawn let leh hnu hian Kapbela leh Zachhana te hi Lalngur zinga hian a mualkil te nen inchhung lamah a ko lut ta a ni. An khaw chhim dai maia khaw awm Thingsih khaw Lalngur zinga leh Zachhana te ho rorel chu an thurel a pawimawh hle a. He mi tum hian Zachhana leh Kapbela te hian an khua hi veng ngawrh hle turin an chah nghal a. An ni pawh hi zan thim lampang pawh sawi tawh lovin he mi ni hian an let leh nghal a. Heti an let leh ta hian an khua chu zan rei lam tawhah an lut ta a. Hetia khua an luh lai hian khuaah lah hian an lal leh tual mite chuan ral lu te chu lamin an lo la su dulh dulh mai a. He mi ni hian a nihna takah chuan pasal tha an la kim chiah lo nen Lalzachhinga hian a tuk lamah ral lu hi chu lam turin thu a lo ti tlu a. Heti chung hian hnehna ropui tak an chang ta nen tual mite hi an sa hawk nasa hle a. An pasal tha kau tak tak te zingah lah thi an awm em loh avang te chuan lal hi a lawm em em mai a. Hetih rual hian a huhova indona na nana zawng an zingah hliam tuar leh thi te an awm nawk lo thei lova. Hei vang hian lal chuan he mi zan ngei hian kan nau thi ta te tan hian thlai chhiah hun pawh ka hmang ngei dawn a ni. Hemi atan hian ka sechal ngei ka talh anga. Ka mualkil te chuan ran lu hrang hrangin min do dawn a ni. Kan tun tum hun kher hi zawng a ropui tih piah lam a ni hawt mai a. Tual mite lahin hetiang taka hnehna kan chan tum lah an la hrehawm lo ve. Kan naute zingah hian nopui hlan phu hial lah an awm nawk a. Kan hetih takah hian zawng kan khua hi kan venghim zo ngei e tih hi khawtin te chuan an hrilh fak tawh ngei ang le. Tiin hlim takin a ngaihdan te chu a sawi ta a. Hetih lai hian a fapa naupang ber a ruk deuh taka a ngaihtuah riau tawh Zachhana leh an pasaltha Kapbela te pawh khua an rawn lut tih thu chuan a beng a rawn thleng a. Heti an ni an rawn luh takah hi chuan Lalzachhinga lawm hi a mittui a hnam sawk thei hial a. A mualkil te leh mipui te lah chuan a fapa pasaltha dik tak mai Zachhana chu an lo ngaihven nghal hle a. Ani hian pawi pasal tha Thangphunga lu a rawn kai haw ta nen an lawmna hi a sosang zui leh ta hle a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan kha indonah khan khawthum pasal tha te kha eng emaw zat an la put bo tih erawh a hria a. Hei vang hian an val upa chu hrilh ruin tun tum kan ral neknah khan hnehna chu kan chang ngei e. Marawh chu ral hote zinga pasal tha eng emaw zat kha chu damin an chhuak ngei a. Khang mite khan englai pawhin kawi rawn hruaiin an rawn lut leh thei tih erawh chu kan hriat a ngai ta awm e. Ral do thei erawh khawthum te hian an ngah ta lua bik lovin ka ring a. Kan heti takah zawng keini pawh hi reiloteah kan chet leh thuai a ngai ta mai awm e tiin thuruk a hrilh nghe nghe a. Val upa hian Zasana thil sawi hi a pawm hle a. He a thu ngei hi a pa Lalzachhinga pawh chu Zasana chuan a hrilh nghal nghe nghe a. He mi zan hian zan rei pawh sawi lovin lam an han thai leh ta hut hut a. Heti an duh tawk maia lam an han thai leh ta hian thalai te mai ni lo nunau leh tar te thleng chuan tlaivar an inhuam nghal zak mai a. Heta an duh ang ngei mai hian an lalpa ho ngei hian an han chai tlaivar ta mai a. Heti an tlaivar ta thak hi a tukah lah chuan ngui hmel pu an awm reng reng lo mai a. Reilotea lal chuan khawchhak lama khaw var raih tawh chu a han thlek vung vung a. Hetia thlek pah hian khai le, tunah zawng ral lu heti zat kan la ta mai hi khuanu malsawm a kalkimna a ni teh kel e tih hi tute pawh hian kan hre ta awm e. Khua a var sian tawh avangin tunah hian tukthuan bawl tur ten kan ṭin darh ang a. Tukthuan bar hnu lamah chuan mi hrang val te mai ni lo. A khawnawt hian ral lu kan lam dawn a ni. Tun tumah hian kan naupang leh rawl thar te chenin ral lu te hi kan sah tir anga, chu chuan anni hi huaisenna kawngah an puitlin thlengin a hruai dawn a ni, a han ti a. Heti a han sawi hnu hian khaw mipui te hi uar lua awm ta lovin an au leh ta dur dur a. Heti an han au dur dur lai hian Lal vek hian a ban rawn phar chhuakin khai le. Vawiin ni ang renga hnehna kan channa ni, a ropuina ni reng kan la tawng ngai lova. Kan chutih laiin Ralu heti zat hi kan khuah hian tum khat mah a la rawn lut lo tih lah tute pawh hian kan hria e. Ralu lam hunah hian mi huaisen te ngei, a bik ngeia chawimawi phute chu chawimawi an ni anga. He mi hunah hian kha chen nopui pawh ka lo hlan duh loh thin, ka fapa naupang ber pawh chawimawina nopui ka hlan ngei tawh dawn a ni, tiin a han au leh lauh lauh va. Hetia a fapa ngei kha chen ata chawimawi a phu ngawih ngawih chung pawha a la chawimawi duh ngai lo hi lal tha a nih zia a lanna pawh a ni a. Hei ngei hi a khaw mipuite pawh hian hun rei tak ata kha an lo vei tawh thin reng a. Tun tumah erawh Lalzachhinga hian a loh theih tawh lo va ni tih hi a khawmite hnenah hian tiang hian a sawi lang chu a ni ta mai a. Hei ngei hi a khawmiten an lo nghahhlelh ngei. A fapa naupang ber chawimawi phu hliah hliah chawimawi a duhna hun a rawn herna ai a ni chiah bawk a. He mi hnu hian Lalthu angin milute hi pumah an han thiar a. Hetia pumah haw haw dur dur chunga milute an thir zawh hnu hian tukthuan bawl tur hian mipuite hi an haw darh ta a ni. Sawi fo loh theih loh Lusei pi pute danah ral lu lamna hun ropui tak chu a rawn thleng dawn ta ngei a. Hetah hian an dan pangai tein mi hrang val rual te ngei chuan intlar patin mual laiah lam an rawn thai ta ngei a. Anni ho hian kha chen ata rammua an lo chhuah tawhna te, Sapui an lo pel tawh thinna ah te hlawhtling taka an haw changa nula ten arke ziak an lo ban tawh zawng zawng te chu ropui takin kim biaiin an rawn in bel theuh a. Hetih pah hian sahmim te akin fei te chu an lek far hlawm a. Hetia mawi zet maia an ropuina zawng zawng nena inthuam a an rawn chhuak ta hi mipui te chuan au dur dur chungin an lo thawm chhilh hluah hluah mai a. He mi tum hian Val upain a duh ang ngeiin pasal tha te zinga naupang ber Zachhana chuan hma a rawn hruai ta ngei a. Ani hian a pa silai mei pek ngul zen zaih mai chu a rawn lek chhuak ngei a. Hetih pah hian a hma an lo hrilh lawk tawh angin ral bawh hla te chhamin ral riamna hla te chu a rawn zawm chho leh ta a. Hetih lai hian a hnunga rawn zuitu pasal tha te chuan khek tuar tuar chungin an ke chu muang fan dalin an rawn then dalh dalh mai a. An ni ho tlar pat hnung lehah hian an khaw nula te zinga hmai tlang rual rual te chuan an rawn zui thliah thliah bawk a. An ni hian thei rual te zak kepin an thle nghial nghial mai a. Reiloteah Lalmuala milu an dahna ngei Thangte dawh chu an rawn thleng ta a. Chutah le. An hmahruaitu Zachhana ngei chuan a silai chu milu an dah tlar tuarh te lamah chuan a han lek khawh ta vah mai a. Hetih pah hian Sahmima a ah chawṭhing chu a han phawrh chhuak ta a. Chu chawṭhing chu milu an dah tlar tuarh te chungah chuan a han nuai sawmin a han phul kual a. He mi hnuah hian a Sahmim atang chuan artui a phawrh leh hnuah a chanve chu milu te chungah chuan a han theh leh ta a. Hetih pah hian Malchaw ka bar a che. Lam thlang rap la, keiin lam chak ka rap ang e. I meithal chu zawp se la, kei a meithal erawh i thin leh lungah tla rawh se, tiin a han au vang vang a. Hetia ral lu lam hla serh pawimawh zet mai a cham hnu hian a silai chu a mithah hnuhnun ber ngei. Halkha hnam pasal tha suak sual zet mai Thangphunga ka ah chuan a ngul chu a han hawlh si ran mai a. Hetih pah hian silai zen hlang a sawh chu a meitalh chuan a han chhu puak ta dup mai a. Hetia a han tih zawh hnu hian tlem a han pen sawn a, he mi hnu hian a hnunga rawn kal leh a u te leh val upa te chuan silai dang tein milu te ka te chu dum heng hung khawpin an rawn kap leh ta a. Sawi fo tawh angin hetianga an tihnaah hian silai zen hlang sawhin ral lu hlang ka ah te hian silai zen hi an kap lut nasa thin hle a. Hetianga an kah luhnaah te hian ral lu te ka chhung te hi a dum ten tun mai thin a. An lei te lah silai zen in vawi tam a phuh thin avang chuan a chhuak ten tun mai thin a. Hei ngei hi nunrawnna thil angin lang ta riau mahsela ral an riamna atana an chet ze pawimawh tak a ni thung tlat a ni. Ropui takin Chawngtlang khua leh an lalpa te chuan ral lu tam fe mai chu an lam ta ngei a. Sawi fo tawh angin he mi tumah hian ral lu an that hnem bawk nen an ral lu lam thawm ringawt pawh hian tlang tin hi a fan chhuak hi a ni ta ber mai a. Heng an thawm hi an hmelma khawthum te pawh khan an lo hre ngei a, hetah chiah hi chuan an ni kha chen ata an ni ai khawte zawk te hnuai chhia em em tu Lalthum te hi an ngui ruih tawh mai a. Hetih lai hian sawi fo tawngin pasaltha thenkhat te erawh tunah hian an tlan chhuak nual a, heng zingah hian Ngharkhaia te, Raldenga leh Zikluna leh Aikawla te ho chu an la tel a. Heng hote hi englai pawhin Zachana hian a vei reh hlei thei lova, a nawlpuia an innawr vakna ata kha anni ho hi an tlan chhuak tih hi a hre tawh tlat mai a. Hetih lai hian a pa Lalzachhinga pawh khun khan taka kawmin ral hote hi bih liam mai theih an la ni lo ve ka pa. Anni ho chuan englai pawhin kan khua hi an rawn kai leh thei reng tih hi hria ila ka duh a. Kan hetih takah hi chuan khan te hi englai pawha kan ven pawh a ngai a ni, tiin a hrilh fo thin a. He a thu hi Lalzachhinga hian an val upa leh a fapa upa berte pahnih thu ai pawha a ngaih pawimawh a ni ngei thin reng a. A hetih takah hi chuan ani hian, E khai, i thu ang chu ni ngei rawh se, Taite. Kan pasal tha te leh kan tlangval te chuan englai pawhin khan kulh an thawm tha mawlh mawlh reng tawh a. He ka thupek ngei hi pa hote pawhin an zawm hial a ni. A enga pawh chu ni sela nang hi han chawl hahdam ve leh ta phawt langin chu mi hnu lamah chuan i hliam te pawh a lo zia ta tawh dawn nen khan kulh theu thatna te pawh chuan han tel ve leh ta thin la a tha awm e tiin a hrilh nghe nghe a. Heti an inbiak lai hian Zachhana erawh chuan a pa hi a thuruk pawimawh tak chu hrilhin, E khai ka pa, Keite chuan ral hote hi enthlak leh ngei ka lo tum leh khiau tawh asin le. Kha indonah khan ral hote kha kan that nasa hle a, kan khatih takah kha chuan anni ho tuna pasal tha khauh zual la dam te tih loh hi chu rammua chhuak tlak pawh an tam ta lo riauin ka ring a ni. Kan hetih lai hian khang pasal tha te ngei kha thah fai vek mai hi ka duh dan a ni a, chu ngei chu tunah hian chet ka thawh a ngaihna chhan pawh niin ka hre ta a ni, a han ti sap a. Heti a duh dan a rawn sawi ve leh hian a pa Lalzachhinga hi a meng ta kawk kawk mai a. Zachhinga hian a ni kher hi chu rawlrala chet emaw hi a rem ti lo tih hi vawi tam a lo sawi tawh thin a. Mahse tun tumah hian a fapa naupang ber hi hnial theih mi ni lo khawpin a tang khawh lun mai a. Ani Zachana hian, Ka pa, tun tum chauh tal zawng keimah ka tlat fal hi min rem tih sak tawh khai. Heng pasal tha te hian englai pawhin kan khua hi an bih thla leh reng tawh ang tih hi ka chian tawk a. Kan heti takah hian zawng anmahni thawng hmasatu nih hi ka duh ta a ni. Keimah ngeiin ka han thawk anga. Hetia ka thang hlan hian kan khua hi ka u leh kan val upa te, kan pasal tha khauh tak tak te hian lo veng se a tha awm e tiin a ngaihdan chu a sawi leh ta a. Hetih lai hian a nu Darpui Tuali lah chuan Taite chhuak lo hram tawh khai. Tun tumah meuh zawng i pa thu kha la ta ber la. Nang meuh hi zawng kan chan che lah kan hlauh zia chu ti hian i hrethiam mai awm asin, a han ti zawi sap a. Mahse Zachana hian vei ruk eng emaw tak a nei riau mai a. Hei lah a pa hnenah ngei chuan hrilh leh in, Heng pasal tha la dam te hi kan thah thuai loh zawngin a dik dawn lo ve, ka pa. Anni hian pawi lal khaw hrang hrang lah ṭiau chakah an lo han pun hman ang tih hi a hlauhawm ta hle a. Chutianga pawi ho an lo han pun hman zawngin kan tan che ṭuan lak a har phah leh sawt dawn a ni, tiin a ngaihdan a han sawi leh ta a. He mitlai hian a ute pahnih pawh Lalzachhinga hian a rawn sak a. Anni Ngurtuaka leh Zaphunga te hian an nava hi chu an ngaihtuah loh zia an pa ber hnenah hian an sawi ta tlat mai a. Hetia rem an tih thu Zachhanan a hriat takah hi chuan lawm lah a lawm hle a. An heti takah hi chuan zan lamah a mual kil te rawn lawi khawm hnu chuan Lal chuan Val upa leh pasal tha te pawh a koh tel tir ta a ni. Zan a rei hmain Lal chuan a fapa naupang berin chet chhuah a duh thu te, amah ngeia chet a duh thu, a hnenah ngei rawtna a thlen te chu a sawi chhuak a. He mi tum hian Val upa leh pasal tha te chuan Zachhana chu an ngaihtuah thu an sawi liam liam hlawm a. Mahse hetih lai hian a ute pahnih Ngurtuaka leh Zaphunga ber chuan, A, khai, kal teh se. Ani hi zawng kan nau mah ni se khua vang te siam sa, khua vangin a ven ngei nia mawi a ni ta hial a. Kan hetih takah hi chuan ani hi a duh tawkin han che ta law law se a tha awm e, tiin an ngaihdan dik tak chu an rawn sawi ve ta miau mai a. An hetih takah chuan Mualkil zinga pakhat chuan, A, enga pawh chu ni se Taite hi a kum bih kan ngaihtuah ai hian a chet rorum zia chu vawi tam kan hre tawh a ni. Kan hetih lai hian ani hian kawi khat tal hruai ta se la, chuti lo zawngin a hun hmain Taite hi kan sun ta mai ang tih lah thil hlauhawm a ni ta hialin ka hria e, a rawn ti ve ta a. Mahse hetih lai hian Lal hian a fapa hi a rin zawh zia te a rawn sawi leh ta mauh mai a. An hetih takah hi chuan Mualkil te hian Lalrawtna chu kan pawm ngei a ngai alawm le. Kan lal nge nge, englai pawhin a ro a chhe ngai lo tih lah tute pawhin kan hria a. Taite ngei chuan hma han hruai leh tawh se tiin rem an ti tlang ta a. Hei hian amah Zachhana hi tute pawh hian an rin tawk zia a rawn ti lang leh ta a. Heti an phalna ngeia chhuak tur a ni tih a hriat takah hi chuan amah Zachhana lah a lawm em em mai a. Reiloteah Zachhana hian a pa hnen ngeiah chuan a chhuah duh hun te a hrilh thuai a. Heti hian Zachhana hian ral hote hian Ṭiau rala pawi khaw dang an pun hma a chet leh vat hi a tum tih pawh a sawi nawn leh ta a ni. Amah ngei maia zanlai pelh tawh lamah Zachhana a han chhuak ngat chu a nu leh pa te, Lalmual kil te leh Val upa leh pasalṭha te chuan an thlir ṭiai mai a. Ani Zachhana hian tun hun tak mai khawfing chah lam hun tawh tak hi chhuah hun atan a duh miau mai si. Reiloteah Zachhana hi chhimlawi dai lamah a pil chho va, heti an khua a han chhuahsan takah hi chuan chak zawkin an khaw daiah hian a duk ta par par a. He mi ni ngei hian a tum hmasak ber hmun ngei Lungmual khua chu a pan a, Lungmual khuaah hian Ngharkhai kha a la dam miau mai a. Ani kha an khuaah pawh pasaltha nun rawng leh zeizia danglam ber mai ngei. Englai pawha a nun rawnna leh a nun tla dahna in mite hrehawmna a siam sak fo thin pasal tha a ni miau mai a. Hei hi Zachhana pawh hian a hre thawi ti tiin tunah hian thah hmasak ber atan a hual a ni deuh ber a. Tin chu mai bakah Lungmual khua hi heng khawthum te zinga khaw lian ber pawh a ni a. Heti a nih chuan tlangval te pawh an la tam ber ang tih hi Zachhana ngaihdan nghet tak a ni. Lungmual khawram valh chin a han lut tihah chuan Zachhana chu a pen a zangkai nghal hle a. Zachhana hian Lungmual khua te lo zaupui ngei. An khawtlak lama rawn inzar thla deuh ruih chu a pan chho ta a. Helai lo zaupui hi vau hrulah a hel par par hnuah chhimlawi lamah a lut chho thuai a. Hetia lo zaupui zawn si, khaw zawn chhimlawiah tak a kai hnu hian kham sang zet mai. Lungmual khua in dai hmun hla deuh hlekah an khaw chawitu atana an rin chhanah hian a kai chho ta a. He kham san zawng hi tlak palh vaih zawngin a hnuai kan thlen hmain kan thla pawh vawi tam a chhuak hman hial awm e tih theih tur khawpa sang a ni a. He kham hnuaiah hian ngawpui chhah zet mai, hmun tin maiah ramhruiin a zam phiar chuatna lai zau zet mai hi a inpharh duai mai a. He ngawpui hi a zau mai bakah a hnuai lah a thelh hen hun mai a. Heti chung hian heng thing zar te hi chung lamah ramhrui hian inphiar chuat khawpin a zam zawm ruih vek a. Heng lai hi Zachhana hian chet lakna hmun atan hman a duh riau mai a. Hei vang hian heng ngawpui chhah zet mai chhura rual a ni tawh mai awm e tih tur khawpa upa chung lamah te hian a kai chho ta a. Heng thing te hi a san ang bawkin chung lamah hian a hnah te hi chu a insi mual put vek a, heng karah te hian sawi tawh ang khan ramhrui hian len ang mai hian a phiar zawm chuat vek a. Heng ramhrui inphiar chuat te hi Zachhana hian a han keu kuah a, heti a keu kuak takah hi chuan chung lamah hian ramhrui inphiar karah te hian ramhrui inphiar rinchhan hian a kai chho ta a. Hetih lai hian kham ko chung atanga lo fing khat velah hian lungmual khua kha a inzar chho leh ruih a. Helai hmun kher hi zawng lungmual khua te hian kham a sang bawk nen ven ngaiah pawh an dah ngai lo a ni. Zasana chuan a tum ang ngeiin chu lai a kaina ngawpui thing zar dai ruih mai hnuaiah te chuan awmni a kham hi a ni ta hawt mai a. Heti hahdam zeta a chawlh vang vang hnu thimhlim lamah hian a tum lawk ang ngeiin kham chung. Kham pang vel khawi lai mai pawh chu a han melh kualin a han thlir kual ta vang vang a. Heti hian tuna a awmna helai ngawpui chung lam inzar rui atang hian kham hi sang fe mai a la inchhawng chho zui mai a. Heti chung hian helai a awmna atang hian a thawm chhuah tur hi khamah hian khawk chhovin khawchhung lamah hian engtin emaw tak a khawk lut dawn tih hi a ngaihdan a ni miau mai a. Hei ngei hi zan in ngei hian bawh fuh a tum hle a. Mahse a hun takah chet tumin hun awm dan te hi a ngaichang ta vang vang a. Rei vak lovah leng len hun a rawn kai ta ngei a. Hetia leng len hun a kai lai ngei hian thlafang chhuak tir lam pawh khamah chuan a eng a rawn liam deuh ruih tawh a. He thlafang chhuak tir lam eng hian a awmna lai tak erawh hi chu a la rawn chhun fuh lo deuh va. Hetih lai tak hian a tum ang ngei maiin a phenglawng siam chawp ngei chu a tum ta vang vang mai a ni. Pasal tha fing zet leh ngaihtuahna seng mi Zachhana chuan a tum lawk ang ngeiin mitthi sun hla te, a chang chuan mitthi vuina dar tum hla te a han tum ta vang vang mai a. Heti a tih a tih takah chuan a tum ang ngeiin khawchhung dai hmun ngei, kham chung lam mau leh thing karah te chuan meichher a rawn de ta thliah thliah a. Heng meichher te hi a vaiin kawi eng emaw zat rualin an ken a ni tih lah a hmu khiau mai a. Reilote anni hi Khamko chung lamah hian an rawn thleng ta ngei a. Hetia Khamko chung lama an inchhit en thliah thliah lai hian anmahni pawh hi Zachhana hian a hmu thei ta nual a. Hetih lai hian anni ho lah hian phenglawng a tum thawm rawn chhuahna lai tak hi an hre lo tawp tih lah an hawi herah chuan a hre khiau mai a. Anni ho hawi hai nasa lutuk hian kham hnuai te chu an bih nasain Zachhana ngaihtuah lawk ang ngei khan a phenglawng tum thawm Kham kar lung tauh lawt leh a hnuai vela khaw kual raih raih thin chu a awmna lai an hre thei lo reng reng chu a ni ta mai a. An heti takah chuan anni ho lah hian sawi tawh ang khan he thawm chhuahna hi kham pang phei vel leh a hnuai thla te a chang chuan an bul hnai mai ang te chuan an hre riau mai a. He phenglawng rawn tum hla lah hi thih sun hla ngei. Sawi tawh ang khan a chang chuan mithi an vuina a dar tum hla te a ni miau mai a. Hetih lai hian an hotupa Ngarkhaia lah chuan a beng parh lai te chu pawt kualin Kamhnuai chu a bih nasa thin hle a. Mahse chutia a bih lai tak chuan a bul maia ding khawh lan reng, khawikipah pawh a kaihza veng reng thintu chu a thinhnunah thalfangin a rawn thil ta pawp mai a. He pa hi chho zawng deuhin a thinhnunah hian thalfang hian a rawn thil miau mai a. Heti a nih chuan Ngarkhaia hian a hnuai lamah ngei he phenglawng tumtu hi a awm niin a hria a. Mak deuh maiin he a nau a rawn kah lai ngei pawh hian phenglawng hi a la ri puam ṭal reng mai a. Hetia khawk raih raih chunga thih sun hla ngei a la tum reng lai hian ṭum khat chu thalfang thlawk ziau zawk ri an hre leh ta ngei a. Hetah hian an chak deuh hlek a awm. A hmeichhe ra chhi reng chunga hmun tin mai enkual dan dan reng pakhat chu a nakah he thalfang hian a thil leh ta chawt mai a. Hetah meuh hi zawng nghar khai thinrim lutuk hian hnuai lam khu en ta che u le. Engvangin nge a thawm rawn chhuahna lai in hre reng chunga khulaiah khuan lungtum te, in bul vela thingtum te kha in lum thlak mai loh ni tiin a vin ta tuar tuar mai a. Heti an hotupa berin ngaihdan tha ang reng tak a han neih takah hi chuan an bul vela lunglian pui pui te chu a naute chuan an han phawk a. Heti an han phawh hmasak ber apiang hi khamah hian an lum thla ri ta rum rum mai a. Heti an lum thlak lai hian a thente lah chuan thingtum te, an bul vela hnawl hnawk eng eng emaw te chu kham hnuaiah chuan an lo nawr thlain mau tam fe te chu an chhawkin an khawh liam thla zut zut mai a. Heti an tih hi chuan Ngharkhai hian he phenglawng tumtu hi kham pangah a bet emaw, hnuai lamah tan laiin a awm emaw a nih phawt chuan an lunglum leh mau khawhthlak leh thingtum an lum thlak te hian a delh hlum ngei ang tih hi a ngaihdan nghet tak a ni a. Hei hi thil tih awm tak pawh a ni ve riau mai a. Sawi tawh ang khan tunah hian phenglawng rawn rik chhuahna lai hi kham pang emaw, a chang chuan kham hnuai hla deuh hlek leh khawi lai emaw te chu niin a lang tlat a ni. Ngarkhai thinrim chuan a naute chu na zawka turin e khai khati che che te chuanin khu thawm chhuahtu khu indeng hlumin in khawh hlum nang le. Khawnge keimah ka han thawk anga helai mau mual zawng zawng te hi chhawk fai ila i han khawh thla tak tak teng u tiin amah ngei chuan an chhak lam chu a pan ta a. Heta Ngarkhai chho hian an chhak lam. An khawdaia an mau hak tha tak tak te chu dim hlek lovin a chhawk chho ta zawt zawt mai a. Heti a chhawk hmasak apiang hi khamhnuai lamah chuan a khawh liam thla ta zung zung a. Heta mau tam fe mai a naute nen an duh tawk maia an han khawh thla thawm meuh hi zawng khu atang pawhin mau pawk thla tuar tuar thawm te hi hriat theih khawpin a ring a. Mahse hetih lai hian pheng lawng thawm lah chu a ngai rengin kham hnuaiah leh kham pang velah te chuan hmun hrang hrangah a la riin a la insawn kual chen mai si. Hetah meuh hi chuan Ngharkhai mang ang chuan a naute ho chu meichher thlarah a han en kual a, E khai, kan chet dan hi kan la uar lua lo nge ni, thapui han thawh leh tawh u khai. He thawm chhuahtu hian kham pang hnuai chu a bel lo tih chu ti hian a lang ta riavin a lang a. Kan hetih takah hian zawng khampang thla lungto lawt thenkhat te khu chu a bel ngei a ni awm e tih leh an bul maia mau tam fe mai chhawk tura liam chu a rual leh ta a. Heta thawh hnihnaah mau fei siama an han khawh thla leh tak takah hian an tang bawk nge ni val upa te hial chuan an naute chu an fuih sauh sauh mai a. Mahse hetih lai tak hian thalfang pahnih hi a rual deuh thawiin khamhnuai lam atang chuan a rawn thlawk chhuak chho leh ta mai a. Hetia kham hnuai lam atanga thalfang pahnih rawn inzui zawt zawt hian an val upa leh a bul maia phesek tlangval pakhat chu a fuh chiang hle mai a. An val upa ngat phei chu thalfang rawn leu chho hmasa zawk hian a hrawk bawk a rawn kilh keh ta sawk mai a. Hetiang khawpa hliampuina a tawrh takah hi chuan val upa hi a ka pawh chhawn lovin a let tawp a a thi chu a ni ta nghal mai a. A navala chu a dul nem laiah thalfang hian a thil ta nen a ṭhingṭhi khur chawr chawr ta mai a. Hetah meuh hi zawng hnarkhai thinrim hian he thil hi hringmi tungchhova kal pawh va ni suh khai. Hetia thalfang a rawn chhuah lai lahin a pheng lawng ham lah a chawl duh ta der lo mai a. Kan hetih takah zawng rang takin khawchhung lamah kan let thuai a ngai e. Khuaah Lalte nen ro kan han rel tha leh anga. Chu mi hnu lamah Varṭianah helai hmun hi kham hnuai zawng zawng nen khuan kan chian leh thuai a ngai e tiin a ngaihdan a sawi ta ngawt mai a. Heti a rawt takah hi chuan anni ho hi ruang pali lai nen ti hian an inzawn haw chu a ni ta mai a. Lalmual an kai meuh chuan an lalpa Ngurlinga thinrim chu a vei tuak sek ta mai a. Khua mipuite lah chu thum mur mur chungin Lalmualah an rawn lawi khawm a. Khua mipuite hian he mi zan hi pheng lawng tum ngei. An khawtlak lam mual lo tan hmuktu kham bawr vela ri vang vang thin hi an lo hre deuh ruai nghe nghe a. An ni ho hian an han insawi pawh takah chuan he thil hi huai hnathawh ni hialin an hre ta mai a. Mahse tunah hian an zingah thalfang hlir dawnga tlu heti zat an awm miau avang hian a tam zawk te hi chuan ral niin an hre ta thung a. Hetih lai hian an Lalpa Ngurlinga lah chuan Ngarkhai ngei hi kovin he thil awm dan hi i chian ngei a ngai a ni. He thil rawn titu hi ral a ni nge, huaisuak bak a nih tih fiahna chu pasaltha te kuta awm a ni ngei tih lah i hai lo turah ka ngai a. Khulai kan khawtlak dai kham lah khu tute pawh hian kan chian riau nen chu thil khawsak dan chu a mak ka ti ta em a ni, a ti tawp tawh mai a. A mualkil te pawh chuan tun tuma an thil tawn kher hi chu mak hi an ti em em mai a. Hetih lai hian Zachhana ngaihtuah dan ang chiah khan Ṭiau kanin chhak lamah pawi lal tam zawk te chu Chawngtlang runpui tura sawm tur hian lam kal intirh an tum hun lai tak a lo ni bawk a. Hei hi lal pathum te hian a hmani ah khan lam kal intirin an lo inhrilh lawk tawh thil pawh a ni a. Mahse tiang hian a hun takah pasal tha hlauhawm leh fing zet mai Zachhana chuan mak tak maiin pheng lawng tumin a rawn ṭhawng ta tlat mai a. Heta a rawn chetna leh thawm a rawn neihna ah lah hetiang hian ruang pali lai chu a rawn chhuah ta der mai bawk a. Heti a nih chuan heng khawthum te hian Zachhana hi eng angin nge an hmachhawn zui dawn tih hi ngaihtuah tham tak a ni ta a ni.